Kinah kan edit dawn nia. Muante a hei Muante a nia chuan hetah ka hlim a a zuk pap pap e chhe lo ve. Vawiin vawiin hi third pawh ni loin second semester kan nih chhung a kan class kal tawh hmun hi ber tur a nia chuvangin vlog kan han nei ve a ni. Heta mi hi cameraman hi John a ania Dami hi Muantea i first sem kan tih lai chuan keini hi inhre ngai lo reng reng ka ti nge lak loh aw ha inhre ngai reng reng lo kha hetia kan la inkawm chho ve ta kan la inkawm ngaih piah leh nghal a hei hei a nuam khawp mai an bula an bula awm te hi. Nia hei hlim ang hei chu lehkha thiam thei teh mai nia aw. Aw, tunah hianin vlog kan nei mek a, hei hei bathroom a ni lo le. Hei kan section leh section C leh section B boys bathroom a nia chuan hetah kan section ah kan phei ang. Kha camera tih la kha fimkhur rawh. Kan section room hi a inkhar thut mai a. An awm hle awm lo kan hre a, kan han kick chhin phawt dawn a ni. Chuan min chhang lo, amaherawhchu chu kan lut tawp ang. Khawi muan te kha. Sawtah sawn. Kan lut tawp dawn a ni tichuan kan Nun nuni mi kha aw nun nuni te an lo inbuah nasa khawp mai a i last khawi mi lo tlan tel rawh last day second semester kan tih chhunga last day a nih avangin lam rawh thawi lo an leng a niang chu an inbuah nasa khawp mai enge an thil awm chu kan hre chuang lo a chuan hetah hei ka rawh aw a rawn chho dawn an an transformer a chhiat avangin class a kal a a ropui khawp mai class ah kan class kan nei chuan hei tun hi ih lunch an ta tawh lunch break a nia tunah kan seat ah kan kal ang khawtin aw kan seat ah hmasa teh. Hei keini kan thian room seat a ni ta a ih permanent seat a nia chuan chhak leh kan dah dawn a ni vlogger aw youtuber pawh ni lo mai ila kan vlog ve thei tho swagger lampang kha chu kan duh lo keini chu team misual pa an nia saw saw ta misual pa ti dang lawk leh thu saw aw. In lang em? John chhan a mi nge Zoram pianga fans ve thung a keini hi nge ti lang lo e team misual pa kan nia Ding chiah. Mahse an ni ang chuan youtubers ni lo mai la vlogging chu an ti ve thei tho ni. Dik em? Dik. Chutah hian kan hrilh zel ang. Ka hre tawh lo. Ka duh tawk phawt leh dawn mi.